ole ngai thatu te invain chibai le ve kule malai hian lalram nuam em mai hi a uma chulal rama allal chuan papa pakhat hi aneya aming chu deilin ani in a papa nei chun ani wang chuan lal chuan adwatin ahmangai hle ni naute ani lai tang tu in lal papa deilin a chu mikhirle ti mo tak mai hi ani a apa chuan adwate mawang chuan athilngin angapiang te chu ati sakle zel thin bukani athil nei sang te po chu rei tak adungai lawa athar adule zung mai thina thil soisel a pe hle boka ama thil ti swal nge ya te po chuan midang te mopule soichiat aching hle bokani apa in duat le mangai taka enkol na noya chuan deile na chuan nuam sa takin anon chu amang chau zela amai ro chu la chuan na khir khan tak mai ve in anan na chu atwar chuak zau talawa afa pa deile na le alaram mi puite chu aboral san ta a chutia lal aboral tak sia chuan deile na chu lal thu thleng ro chun tu tur chuna aniang chuan lal thu thlenga chuan thu in rel tu ni na din mon chu achel ve chan ta ni no pangte ani lai changa mani in mangai le anwam ti zong jungot ngai thwa chin mi ani wang chuan rel tu alo ni ve ta ka chang chuan anlaram din mon chu atla che chak sot em maya mi puite po chu an re thei sotin anlal ni khwalo tak mai deile na rel na noya chuan an re thei klok tamai ni ni khachu mini sar pakhachu lalma chuan aron kala lal deile na ne na chuan lalber hospital in poisa inge bozat kan mamoni poisa the ngai twawat ani lo chuan kan hospital din mon hi a thalo le zwal zel do na ni ti in aron shila deile na chuan engatan ma alongai lawa chutiang thil chu enga nge ka hne nei ron sui ke chu in do turing ka kal chuak do na lom nangman in lo ngai twa ve mai ro u alo ti dai maya mini sar chuan ma selal ber ke mani mai chuan poisa chu ti ngai na kan shelawani tia han soile chuan lal chuan athu soila chu lo po charli in enga nge moila soinon fo mai le ti dan lo ngai twa ve mai ro u ke man poisa chu ngai twa dang ka sibi khleinem alo ti le thata apa lal thuthleng ro chun tu tur chun ani mia wang chuan lal thutlenga chuan a thu ve ringota amai ro chu lalin anti turle amo phurna ang reng te chu angai poi molavin a in thada em ringot mayani ni khachu deile na chu a chipai then khate shwain zinvei wang turin lal ina chang chuan ankal chuak ta a ram nuaya re tak ankal nuwa chuan an chen omlal ram te ram ri chen chu an thleng ta a chulai muna chuan mi ten inti hlimna anlo nei me ka chalai jual nula le tlangwal hode chuan rimo jemin lim takin anlo lama anjinga chuan nula mel thatak mai hi alo tel ve buka sipaite chuan deilin nena chuan chung mi telam chu mu nom ka ti riau mai re lo te kan chu luk thiangim ti in andil ta a deilin a po chuan ni e apoi le nim ke po in chol ha dam chu ka du ve thawalum alo ti ol sam ve ta ti chuan chulai muna chuan an chol ta a deile na chuan a thunna muna chang chuan chu nula le tlangwal rual singa nula mel thabi tak mai lolam ve chu azuk mu fu ta chat maya a sipai te ne na chuan so nula so van mel tha em ve tunge ni ti in a han zo ta a sipai te chuan chulai lal rama an lal fanu viola I ani thu chu lo shilin a mel thana wangle anung changmoi tangmai wangte chuan aming athang hle ni ti te lal fa pa de len ne na chuan an shila ame ro chu ama chu lal fanu meu ni ma se minaran mai hoji nga chuan khosak nuam ati ema a intilal ngai lawa
mire thei chi nga te po chuan an mahni milpui angmai in a awm ve thina mire thei te chu a khonga in a chanpui pe hle thin bawk ani tih te lal fapa Dailena hnenah chuan an sawi zel bawk ani hun engemaw chen chulai hmuna an awm hnuah chuan Dailena le sipai ho te pawh chu lal in lampan chuan an let ve le ta a lal in an thlen le hnuah pawh chuan Dailena chuan nula hmel thatak mai Viola chu a thengil thei to reng lova chuwang chuan a minister hnenah chuan a kala Viola chu nupui atana nei adu thu a soi ta top mai ani minister chuan Viola chu nupui atana nei du mo ma se ama chuan alo du ve kher don chem ni ti in alo zota lal fapa chuan enga nge chu tiang te ni sui nupui atana nei ka du ne chuan ka nei mai don ani kama mo turang te lo ngai tua fel ve kang che ama mo turing ka kal don ani atita a Dailena thupe kang chuan a chuan na thuradan chuan rang ka jak tulai lir moi tak mai chu an lo bua sai fel diam tu a Dailena po chu a pindana chuan ulukem emin alo in chei ve boka a thum hnu jinga moi ti ber mai le angai na dem e mai chu a hanin bela abulami hnenah chuan enge kan le min han shil ti in han zuta a chupa chuan imoi tak zetani ti in alo shila Dailena chuan isoi mai chu ka ring tok zau lawani chu wangin ke ma nge dar thalanga kanin en ti ang tia soin dar thalang ma chuan a han dinga ka thum hno chu ka hanin me te lul em lal fanu Viola ipu in min lo mu hna chuan amita la sun thei to me ing ka ring lawani ti ten a han soi vela ma se dar thalanga chiang le zwala a mel a han en chuan diklo tlata sha na ani ta a no pang te ani lai changa thu tak run reng mai lim mel pungai reng lo ani wang chuan a mel chu ani lom lo hle ni ti a he chuak ve ta a abulami hnenah chuan ka mela hian diklo tlata sha na ka ne ni ishe ve em ti in a han run le ta a chupa chuan lalber engma thalo reng ka she ve hle nem I ro puin iza tak zetani ti in alo shila am ero chu chutia ang chuan soi ma che dar thalang ma a hanin en non le nuwa po chuan a mela chuan alung oi thei ta chuang lawa chuwang chuan an lai rama doi thiam ro pui tak mai a pa chian chaber ni thin harlo chu ron adu ta a ama chu muturin a che na ram noi pik tak lampan chuan akal chuak ta ngalani harlo chena hmuna avathlen chuan poda chang chuan harlo lo chuak ti in a ngal teng tung maya harlo chuan Dailena authom chu lo sia in rang takin a in chunga chang chuan aron kal chuak ta a putar chu kan to nge mai ma se ka beng ala chet bing mia lawania o enga tinge khatia ring deu dewa iron au chia mai le aron ti deu no anu a Dailena chuan thilman hotla tak maya itran puina ka mamo ni alo tia harlo chuan o ka sia lum email nernung mai le ne lom lo tak mai kha ti danglam edu ni ti ro ka mu ruwa che khan chu ilo ka chanani ka lo ring ngalani atia Dailena chuan engtin nge sha the ti in makti takin alo zota harlo chuan mi pano pang ini lai chang tu khan email hi ne lom lovin lim mail ipungai reng lawa itu mur rengot mai ni hei hian har sanna ala chiang nge dong che ti hi kalau hre sa tuwa ipa hne na pu khan ka shil fo thina ma se ani chuan angai pui mo wak thin lawani engpo chuni se local ro in chunga ilu dun ti ang atia Dailena po chuan lo chi vi ngalin harlo in chunga chuan an luta harlo chuan Dailena hnena chuan apoi ka ti hle mai email ne lom lo tak mai le ner nu rengot mai hi ka ti danglam theingot bik lawani atia Dailena chuan ma che nang chuan thil ti theina ine ni lom ni chuwangin enge modital min han ti saksham ti in along yen ngala
harlo chuan ule thil pakhat chu ti the ka nei lum mai kor ka siam sak mai don che nia atita a deilena chuan engtin ti in alo zot vele wata harlo chuan lalfano viola in alo ngai nat nge theina tur che in mel him sang mai nilom tak mai ka siam sak don che lum tia suin athil ti theina mang chuan mai kor chu a han siam ngala deilena chuan a thadul hle mai alo tia alo phur ema harlo chuan ma se engemoni izum nge tur dan aum ve tu na ni midang te chunga thatna le ngilnei na iran tir reng angai do na chutiang nilawa midang te chunga nunjung taka icheta chungkam moi lo tak taka midang te I chung khuma ani vai chuan he mai kor thil ti theina le a thatna te hi alo bo ngal vek do na ni atita a deilena chuan a engama ma chuan alo hupur ngal em ringota chu alutukma ama deulo mo alo ti wata harlo chuan lalfano viola chu nupuya ta na nei idu nilom ni nge idu tak lo zo atita a deilena chuan ole thalum itu se zong chu nge kalau tum do nia ativeta a ti chuan harlo chuan deilena maya chuan a mai kor siam chu a han wata a chu vele chuan deilena mel nil omlo le nernu reng mai chu minel omle ngai na dom tak maya chu mai kor chuan ha alo siam ta ni harlo chuan ole khati kha chuan lalfano viola chuan alo du to nge che ka ring ani kal to ro le min ti boy re to mai enu pueta na ne nge chu wa tu mang che ma se ka thu soi te kha izum nge angai kho o tia shil mol chung chuan in chunga tang chuan deilena chu anam chuak dora harlo an ati dana wang chuan deilena chu lom lo hle ma se midang te chunga ngilnei na le thatna alan tir zen angai to wang chuan lung oi lo mel apungam talawani chumin nuwa chuan sakor tola le rang ka chaka siam mo em mai chunga chuangin lalfano viola telal ram pan chuan akal chuak ta a chutila chuan lalfano viola po chu ama nupuya ta na ni tumtu an chen omlai rama changa lokal lalfa panen chuan an lo indoor ve me ka lalfano viola chuan chu lalfa panena chuan ke hi nupuya min nei idua ma se chumi ma chuan kami cha the hi thlak dang lam phot turin min du mo ti in azota chulal fapa chuan o ni e kanin nei nuwa chuan minaran mai te ne na inin biak le an chinga I ve hi arem to don lawani la chung ko chinga mi kan ni chuan zaum takin kanum tura ani a minaran mai te kan befo thin tura ni lo chu zaum lawani atia lalfano viola chuan chu tiang chu ingai dana ni se chuan kan pani in kan nei thei don lo ti na ni chu sipai te u shua chuak mai ro u ati tamaka chulal fapa chuan thil dang han soile tuma se lalfano viola chuan angai thadu to lawa sipai te chuan chulai muna tang chuan an shua chuak tangalani lalfano viola chuan achia lonul nena chuan anwain aninang vek mai chu ni himole enga tinge minaran te ka biak le anjinga ka umve hi an ngai mo em mai le kami te anni a ka mangaya anjinga ka umve le chianang maya ka kum hi thil sual anga ke chuan ka ngai thelawani atia achia hlonula chuan ni e adikalum lalfano ze nang ma run be zeitu nupuya ta na ni tumtu tere rek che hi an sual hlom mai alo ti ve boka lalfano viola chuan ambar ke ma ti hi ka diklo jok ti hin lo mo ka injing hlel lek hial mai atita a ambar chuan nilove ateu lo mai lalfano ngilnei le midang te sia thiam nang em mai minaran mai te pu mahni milpui ang maya kum theimi ini wang hian lum vo in ni thlenga kan la ram hi anum em reng mai ni chu wang chuan nang ma le nang ma chu indem reng chuang chi alo ti a viola chuan
kalome min sha thiama wangin kalom tak zetani ambar atia an pani chuan pon lama anin zui chuak ta a kalkonga chuan ama hmu tuma local ve mek daily na nen chuan anin suta chur maya lalfanu vayolai chuan daily na nena chuan apoi ka ti hle mai ka ti palani tin thupa a han choi ngal chung chunga sipai pakhat chu rang takalo tlan ve ngalin vayolai nena chuan I tha em lalfanu ti na aron chuta lalfanu chuan o ka thalum chuan het langwa hi tu nge ni ti in sipai chu azota a sipai chuan lal daily na ni hi ti in alo shila lalfanu vayolai nena chuan ani pu hi midang ti ang bokin tia thilenge mo han swe tumlai chuan daily na chuan o ni e nupuya ta na nei che ka du wangin kalau kalani khungai takin nupuya kanei the chengem ram hnuaya imi te ne na in lam lai kha kalau mo chewa khata chang khan ka ngai na em che a ka the ngel the to lo che ni adita a mi tu mai in chu tiangang chuan an la sui ngai reng lawa wangin lalfanu vayolai chuan makalo ti em a mi tu pu amma be se local ti reng chuan ami ti minaran chinga thin chu thil om anglo ani thule lal chung ko tan minaran te chinga chu thil moi lo tak ani thu ti an soi cha thina daily na ro chuan chu tiangang chuan a soi ve lo mai ba ka ami ti ni na an lam lai chu mu na ma ti thu ti a soi wang chuan daily na chu angai na ta em maya sha chian le zwa chu adu ta a daily na ne na chuan local ru min lo zui ru income ka du ni atita a ti chuan daily na nen chuan chumi ni leng chuan anin zui kwala hun him tak mai an mang du na ko thlera te chuan an kal kwal vela chu da po chuan lalfanu vayolai chu mi te chunga chuan angil nein minaran ve mai te mire the tak tak te po chu musit mai lovin an tan chuan a tha em chil maya chu daily na chuan makati in mu nom ti takin alo thlir rengani ko thlera an kala chuan mi pano pang pakhat hi leya lo thu in alo chabui maya lalfanu vayolai chuan kalpel mai lovin chu mi pano pang chu apom ta a chu daily na chuan atilu tuk dewani alo ti ve deu hleka amai ro chu midang te chunga thatna le ngilnei na lantir je chu ati turani ti asya da wang chuan lalfanu vayolai ne na chuan iti thakop mai lalpo ni mai la kan lal ramami ti mire thei zo po ni se an chunga thatna le ngilnei na kan lantir hi kan ti turani reng ani alo tia chutia daily na han soi chuan lalfanu vayolai ril ro chu ane ta em a daily na chu alongai na le zuala an lalrama ama mutule alaram chu mutura kalve atum thu te chu ashil ta hiala chu thu chu an sha chuan daily na chu alom ril ru viawa amai ro chu an lalram din hon chu a that lo em awang chuan lalfanu vayola in alo lo ma ngeya asyam chat wat angai ni ti asia a chu wang chuan chumi tlaya la chuan man mo takin alaram lampan chuan akir le thanal mayani alarama ale le nuwa chuan ami ja chu adang lam em tu a mi puita chunga chuan angil nein kholaya han kal chwa ve chang te po chuan limel abu ve reng tu a lal ina na thok tu chia lo ho chunga po chuan angil nei tu em awangin mitin mai chuan an lal mi sia lawin thlak danglam ta thut mai chu mak an ti in an hlim em vek tu mai ani chu mai po chu alani lawa ati ngai reng lo thil te chu ati ve tan ta a dam do in angai sak ngai mi lo te po chu angai tua ve tu em a an mamu ang jung te chu ngai tua sakin dam do in thom thatna dan chuan sum tam tham tak mai a be chuak ta bokani kut na thok tu te po chu an din mun thatlo ja chu sia in an din mun choi kan ani na tur dan chuan na sa takin ha chan pui boka sum dong tu te tan po chuan ham thatna ngai tua ve zelin a theina zon na chuan na sa takin alaram siam thatna chu a thok ta char mai ani
chu tiang takana sa na athu wang chuan reilo te chungin alaram chuan ma ason na saman ema mi puite po chu an hlimin an lal a tha chunga na sataka alawin thlang danglam ta ka wang chuan an lal ram pum pui maya chuan danglam na satak mai alo thleng ta ni alo sei tu ange chuan lal fanu vai olai po chu daily na lal ram tlo tur chuan aron kalta a kotlera a han hoi kwal vela mitin chu an lo hlimtlang ema mi te chuan an lal daily na chu an lo fakna sa in alaram mi puite amnga ema wang chuan an lom thu te an lo soi nak luma chu chuan lal fanu vai olai ri ru chu an ema daily na a mu vele po chuan daily na ne na chuan alaram chu nuama ati thule mi puite hlim mel tak mo chu nuama ti thu te mi puiten ama chu an fakna sa thu te chu a shil ngal mol mai ni daily na chuan lal fanu vai olai chu alaram chung chu afan kwal pui ta a an kalna lama pianga chuan mi te chu an lo hlim em chela chu vai olai chuan mu nuama ati ema chu ba ka ama po chu mingil nei le mingai na tom tak mai ani wang chuan daily na lal rama mi te po chuan an lo ngai na ngal em chela ko thlera an hangal te po chuan an mani chu mi te chuan an lo modu in hlim takin an lo ni sang zel mai ni lal fanu vai olai chu ni enge mo chen daily na te lal rama a chen nuwa chuan daily na chu mi pachatak mai ani ti a sheta a chu wang chuan ani po chuan daily na chu pasala ne chu alorem ti ve ta a daily na na chuan daily nang ang mi pachatak mai mingil nei le mi te sha thiam na nga tak mi puite ta na mi thatak katong che hi kalomin van nei ka in ti ta ka se ani atia daily na po chuan lal fanu viola nang ang me chari lu tha le ngilnei katong che hi ke ma zo khi ka van nei ka in ti ta ka se ta sin alo ti ve boka ti chuan chumin nu ni re lo ti a chuan in nei an tum ta a ruam man na ti an siam dun ta ngalani amai ro chu lal fanu viola ye alaram lama ale le nuwa chuan daily na chuan in thiam lo ruk riau na hi anei tlata amai kor wo awang mai chawa lal fanu viola ri ro chu ne thei anga an nga ya chu chuan aril ru ti nom thengang lawa wang chuan harlo a mutur chuan ram hnuai lama akal le tangot mai ani harlo chena mun han hlen chuan akongka chu joite in a han kek takar kara harlo chuan kongka chu aron honga ka kongka khairon ke kemni ti in lal fa pa de le na chu ajota de le na chuan o ni e itan puina kamamoni khongai takin min puile sham thengem alo tia harlo chuan eheu khongai takin ti tong kam te I mang ve ta chu ni hi ilau in thlak danglam na sa to hle mai alo tia daily na chuan kamai kor hi min lak thak sak to mai turing ka ngen du che ni atia harlo chuan ma che kan na thani chuan lal fanu viola chuan ini na dik tak a mudo do na sin chu poi tilavem ni alo tia daily na chuan kamel dik tak nin ama ka mu le huna min lo du to talawa ani poin apoi lave lal fanu viola hi ka manga ema chuwang chuan ka bum theilawani adita a harlo chuan daily na dikna le arilu chatna chu angai sangina azata ema ti chuan daily na maikor asiam sak chu ala khak sakle ta a daily na chuan harlo ne na chuan lom thu a shel nu in lim takin lal in lampanin akir le ta ni chumin nuwa chuan amel dik tak nen chuan lal fanu viola chu muturin akal le ta a lal fanu viola yin along hu vele chuan daily imela khan thil danglam enge mani riau omin ka siani iti danglam ni ti in alo zot ngala daily na chuan tak mo ti pa chuan dar thlang lam pan ngalin dar thlanga chuan amel chu a han enta a chuta chuan magdeu main ama a amel ne lomlo tak thin nernung reng mai thin chu alo om to reng lawa
mai kor avwa lai ai ma bo khan a hmel chu alo tha in alo nel om dai to jok ti chu ama chuan a shetani Dailena darthlalang ma a uluk taka ain em reng mai chu vai olai chuan mak alo ti dewa enga tingi a thildik lo a umim ni ti in alo zota chuda chuan Dailena chuan vai olai hena chuan ama nupuya nei aduwanga maikor awwa thute a thilti zong zong te chu engma zep nei lovin a shil ta fekani vai olai chuan Dailena hena chuan Dailen ithilo ti to chu engatan ma ka ngai love katan mi padik tak ini awang le ini na anga kahma a ilo inlan ngam ta ka wang hian ka ngai sang tak se che ni alo tia Dailena chuan ani le tuna po hian pasalamin ne chu ila du thawim ti in alo chuta lalfanu vai olai chuan loni war war chungin a thlak lu tuk mai enga tinge chu tiang thu ti min zu ka hmangai chi a englai pu in nei tur che in kan pe reng tu ni ti in alo changa ti chuan chumi hnu ni re lo ti a chuan ani nei na chu ropui takin an bua chaya lairam pahni ami pui te chu lopung khomin an lan le lal fanu ngilnei tak mai in nei na chu lim tak le ropui takin an lom ta a Dailena le vai olai chu nu pahlim le in hmangai tak mai ni in an tam chung hun chu an hmang dun ta ni ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka sui le ka fisel vak lo wang hian ka ote hi achak lo em ma ngai thlak a sho mang ti te ka hlawa ka in thlasung chin khup mai khongai takin min lo thiam sham zel mai du nia tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ho liang u chanchin tha ma thaya zia bung rungna chang som bakwana chang hian kan chiarange leya suru le tu ekin ai chian na a ruk ru ten an re buwa an ruk na hian intan ro te khol khom su wana suru le tu ekin ai chiat lo na a ruk ru ten an re buwa an ruk khek lo na chuan intan ro te khol khom zok ro I ro omna pianga iril ru po a omang Khovela kan la omchung chuan kan ni tin mamo te kan ngai tua angaya ele intur te sile fen tur te po kan mamo ni amai ro chu thildang zong ain kan nuna iswa hi da pui mo masaber jelila khovel thil te hi chura le mai tura anni a engma hi kum khwa dai tura a umlawa ke mani po hi kan nun na hi engtika ngi atop don ti hi tu man kan reng lawani chuwang chuan leilama ringot kan jil ru da lawa wana chatuana kan umna tur lama chu kan jil ru hi kan da apoi mo hle ni